manlai in ro pui le changkang ang reng tak hel house an ti chu ron langin before hi ile a thian te chu an party a nuam taka hun mangin an lamah zu chi sang sang inin zanin na na chu chum mokarui an tumbok chutia hlim taka an omlai chuan afanu megani chu aru matranga ron chuakin zun aron che a before hi chuan a inleng te hna chuan thupa choin afanu chu adam thatlo thu a soingal zunga afanu chu kwai kunin before hi chuan a chungal zot mai mekaniko chunga chuan ramhuai lutin khuma chuan an phuar bet topa anu chuan sa khorong bol tu te chu punin afanu ko chunga ramhuai chu no chu an tumta ani mekaninu chuan father mcfili le father harris ate chu punin afanu ko chunga ramhuai no chu sakram turin angena father te chu ron thlengin mekaniko chunga ramhuai chu be an tumta ani megani omna ruma chuan lutin megani chuan a ring chu helicopter chung vir ang main alo ti vira father mcfili chuan lavin tlan chiat mai antuma father harris chuan roi kir le in megani ko chunga ramhuai chu no chu an han tuma father harris chuan theih top chu in bible le tui thiang lim mang chuan an beya megani chuan enga ma lo ngai lovin father mcfili chu lei an chua father chuan ti vak ngai na hrebik lovin megani chu lei an chua let ve a megani thin rim chuan father mcfili le harris chu luak khum hrepin father te chu anintifaya megani pula chuan kir le in megani chaldara chuan father mcfili chuan an kapa megani chu kaplumin father te che dan hi amak ang reng khop mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u megani thi atang chuan kum khat aliam ta professor olmen le assistant duit chu lo langin hell house megani boina in chu zirchian antuma sap ghost hunter ni in ramhuai le akai noi thilvel chui ṭhin an ni a duaita hi kal theilovin wheelchair a chuanga megani thina in chu an zirlai te ne na belchian an tumbok old man chuan azirlai pasari lai thlang chuakin in rang chu finfi an tuma thlrang zon hi an eizon ani in ramhuai an tampo le an hosa a mun rang atlem na muna chuan hatho tur an nei big lo Professor Olmen chuan Cindy, Ray, Soti, Brenda, Badi, Alex le Theo itsu an zinga kalve tur chuan athlang chuaka zirlai naw pangma chuan thu soin ami thante chu kar top chol man pa a hell house rang lam an fin fia tur thu soin no pangho chu an phur theinan atong kam thiam zong amanga Professor Olmen hi khabesep thiam takni in trong kam la chu asavom thing thiama athan chu ho ril ru chu ne sak vekin in rang lama kal chu an tum don ta ani badi chuan Cindy chu komin adu thu chu an rila Cindy hi ngai zong then hlim hlol ni in badi chu thiam takin sira alo nola Cindy chuan ngai zong lamin kalung an len hri lo ema wangin thian angin omzok ang miang ti in alo nola badi chuan thian kan ni don chon ti in ake korte chu apo fan sak vaka Cindy nena chuan thian in fiam dana ni kha oti a hrilin Cindy pon ti vak ngai na a hrebik lo Cindy chuan hell house lam chu panin reilowa athlengngal thuaya kongka chu kikin tuma in anron chang lova in chunga chuan lutin vaki tong thei pakhat hian alo bengal bora Cindy chuan vaki chu lom hle in chung chu an fangkuala abe seilo dovin Henson hell house en kol tupa chu mu in Henson chuan thatakin alo bia a akut chu piang sualin Cindy chuan arab review maya ni ma sala pian sualin tlai luat anei lo ti hreve in Henson po chu thatakin abeve bok Cindy chuan Professor Olmen azirlai ani thu hrilin aron kalmasak thu an hrila Henson chuan arum tura chuan hruain
milem makdo chuan sindi monga chuan an beng taya sindi chu puzokin an riana tur in chu chenchil tu engemaw tak an omti a hria a henson a chuan zo te dumrap omzet chu melhriat tir le in nei tu masa ten an chu asan tak zo te ani hitia hrilin sindi chuan an ramhuai zon tur chu henson a aya arap a ring phalo Professor Oldman ale athachang dol tu duai ta po chu ron thleng ve to in Professor Oldman a chuan room tina camera akam veka bathroom a po chuan kam telin meiche ho chu en thak an tuma duai ta chuan apu chu lo supportin henson chu an room a aron luta zirlai an ron thlen kim to thu hrilin zanria ei tur chuan an room an chu san ve ta ani an vai chuan zanria ein Professor Oldman chuan hel house san chin chu a zirlai te ma chuan an soya mechanic chunga ramhuai lut khan ala chenchil thu soin eng ramhuai po omsela an zon chu ngei tur thu an soya zirlai no pangthen khatho chuan lavin Oldman chuan fiam thu an tho chun zoma he ina ramhuai om hi ramhuai common lo tak ni in film khur thau don ya ti in acha a henson a chuan an ei tur chu ron lak belin akut piang su lam chuan ei tur a siam ti zirlai ho chuan an mu a until ei lai chu tenin an chak veka zanria po chu emaw mal theilovin do kan chu an tho san vek mai zirlai ho chuan in chu fangkualin ramhuai chu aronin la tranta basketball mangaron fiamin ramhuai chuan avomin aron voma rei po chuan lo khel puin an ramhuai hi a uang riau mai sindi chuan thom hria in tranpui tu awin a aw ngal vak vaka a omna ruma chuan ramhuai chu ron zain sindi chuan mak ati viau maya lau taka om lai chuan badia khan ron mu in bolin aron vom popa sindi chu vom thal topin sindi chuan bialpa atana ka du lo wang mai che hian kutmin thak reng lo lati in a chu chala badia chuan thian kan ni kha thian angin ka fiam mai che alom ti in an changa sindi ipon ti vak ngai na hrebik lovin an bula chuan kehniak thisen kai chu an mu a an kehniak mu chu chui zelin room pakhata an chui luta chanchin buhlui to tak mu chuakin in nei tu masa te nu pa chu an ruang an char thu lo in ziakin an ompui nu karolini thalak chu an ena an omna hmuna chuan zo te dumrap omzet kha ron ram vak vakin badi chuan box mak tak chu pomin room chu an chu san ta ani zanlaya chuan tukver chu in hongin thi athovuk vuka chhum leivak ron lutin box atang khan in nei tu te tharau chu ron chuakin harsatna an tok ran don ta ani Alexi chu tui takin amuhila amuthil lai chuan ramhuai aruma ron kalin in nei tu pa hiu tatha ani a hiu tatha chuan apuan chu aron phi thlak saka Alexi chu helnuai popin ramhuai chuan an stratuta Alexi po chuan lo du ve main banga te chuan dangdai theyang berin anin stratuta ramhuai azo felnu chuan secret zu in Alexi nen chuan anin koma Alexi chuan hiutanu pui Victoria chanchin chu soizevin Alexi chu ruma trangina chu santa ani zote dumrap omzet kha ronin lar le in sindi ruma chuan aluta sindi chu bengal borborin sindi nen chuan anin sualna savio maya zote ko chunga chuan ramhuai lutin sindi chu tha antuma sindi chuan a theih to pa lo beilet ve in zote chu a hne thei ram ani sindi chuan Professor Oldman kha mu in zote ko chunga ramhuai lutin min beiti in an zual kova Professor Oldman chuan chu tiang a oi om lo lutuk zote ko laileng te hi chuan mi hring an bei thina lawm tia hrilin Professor chuan theo chu sindi bulamutur chuan an hrila a hringa hrana ramhuai an ronin lan lo chuan Professor hian an thu soina zong lo oisak atum reng lo hreh chu aruma omin a in soizoya thom makdo hria in aruma milem chu ramhuaiin aron thunun le ta hreh chu akhum hnuaya hnuk lutin a hlau viau maya milem chu sualetin hreh chuan a hne a milem chu tlanchiat tumin hreh chuan khum hnuaya chuan a hnuk luta hreh zet zong midang lam tak ni in tlarang zokin an hlau ani ber mai
Cindy chuan an bomlak chu kha en dikin le khalo om chu an chiara Victoria chuan thuro chi alo hnut che in a pasal hiu ta chuan an nau om tu Caroline chu amut pui thu lo ziakin Victoria thinrim chuan an nau om tu le a pasal a tha thu alo ziaka lekha a chirlai chuan Cindy chu rondang lam thutin engin aron chuna Caroline tharau chuan lu khungin thinrim na in akhata an professor Olmen omna chuan vakalin Cindy chuan zeitakin an lema Olmen chu instratu tirtomin Cindy mel chu arondang lam thuta reya mel pu in Olmen chuan anem son ngal vata Cindy chu ronpa ngai le in achunga thil thlang engma a hrelowa an ramhuai beite hi instratu lama an kholo ve khop mai soti chu aruma omin rilo du chi ani ve a akan zakung chu tuipe in akan za chu aron thang ngal vata ramhuai chuan kan zakung chu ron thununin soti chu aron beya soti chu zialin kan za chuan asam hal kangin azuwa midang ho chu ron thleng ve ngalin soti chandan chu an ngai tu a kan zakung chu eitur pe in soti chu an chana kan zakung chu rui hle in nui war war chungin pon lama achuak zui ta ani atu khua avara Cindy chuan athu hriat kha a thian te hrilin Caroline le hiuta inkara uire na chanchin chu an soya Victoria thalak chu a thian te mu in rei chuan Cindy nen ani nang hle ti a hria a an omna in a thlarang om ho chu an danglam ema wang chuan an hlau lutuk bik lova thlarang chu no bo ngei tumin ruam manna ero an nei bik lo badi chuan an professor Olmen chu mu tumin duaita nen an ti ti chu angai tharu a duaita chuan kan chunga thil thalo tak a thleng don chu wang chuan in hi aranglama kan chu asan angai ani ti in an hrilla professor Olmen chuan atewang ka experiment ka zo ma chu tuma pona kan chuak lowang chu theina zongzong ka kalfai veka chabi hi ikol thathat don ye ti in chabi chu an pe a badi chuan athil hriat chu makati in a thian te chu apan ngal vata professor Olmen chuan experiment mai maya amana wang chuan a thian te bula zual ko atum bok badi chuan a thian te bula an din hmuna thatlo thu soin professor Olmen chuan kan chu theilo nan chuana om zongzong akal veka chabi chu a assistant duaita na kolti in a thian te chu an thrilla chabi la tur chuan thioi kha tir chuakin thioi chuan duaita chu a sexy theyang berin an lem vela duaita chuan ti sa chakna anei lo thuwa lo changin thioi ti ngai na hrelo chuan a chuthal topa chabi chu lak sakin in atanga tlan chu an tum don ta ani professor Olmen chu in hnuai lama chukin Victoria tharau chu a hmuwa in nei tunu Victoria tharau chuan thlemin professor chuan azui zela Victoria tharau chuan Olmen ti sa chakna chu mangtang kain a ai kaya professor Olmen chu a thatta ani hiuta tharau chu ronin lar vele in zirlai ho omna kongkhar chu aron khar veka duaita chuan ti theih pakhat chi an nei thu soin dama chu an du ani chuan thlarang chu an tha mai angai thu an soya zirlai ho chu ramhuai mu theina glass pe in laser silai a sem trewa an mani ti buai tu thlarang ho chu be an tum ve ta ani in chenchil tu ramhuai te chu zongin Cindy le badi chu in hnuai lama an chuka hiuta chuan ru ro lo thununin Cindy te chu arum thraya Cindy te chuan hlau hle in an tlan sengal vata ramhuaiin an hlawa mihringin an hlau boka anin hlau ve ve ani ber mai Cindy chuan sorti chu mu in an thil mu chu an thrilla sorti chuan lo hlau hle in ruma chuan a in kal khum maka Cindy chu tlan che in Brenda I a mu a ru ro khan ron zuin Brenda chuan ru ro mai te chu an hlau om nang ti in ru ro chu alu a thon sak daya ru ro chuan lu anei to lo awangin engma mu thei lovin a tei ruk mai
badia chu an bula ron kalin ramhuai dang chuan a bei ngal chata a ke kortea chuan khai kangin brendai hlaulu tuk chu atlan senga lovuta sindi chuan a laser manga kapin badia chu a chan chuak ta ani Alexi chuan hiu takha zong ve zelin zan khat nuam dovin min siama min kalsan le si zan khatatan chi emni min du ti in hiu ta chu a ko vak vaka Alexi chuan thlrang ka hriat towa chuan ilerin izaberang tia an khumin an thil khai chu aron tla a Alexi chu adel hlumta ani so tia chu professor thattu victoria tha khan ron mu in aron room thaya so tia chuan atira lo hlauma se victoria thlrang mai chu khu bowin alo stratuta so tia hian ramhuai po a hrele chuang mi alo sindi le badia chu e turan da vona roma chuan omin an boi viau maya thlrang chuan ron beile in kongkhar chu akal maka an omna room chu avot theiang berada sakin badia chuan an thi nge aringa sindi chu a hmangai zia thu hrilin sindi chuan tur ram turin an fuya an tana hmuna tranga chu adan chu an ngai tu ave bok duaita le thioi chu ron lang vele in duaita chu in chunga lon an tuma thioi chuan kalsanin hiuta tharau chuan aron beya duaita chuan a laser silai hmanga lo beilet ve in hiuta nen chuan anin suwa duaita chu tukverat la chuakin adam ko chu anan a uaitanga hensona khan puiron tumin duaita chuan hensona kut chu avon du lova duaita chu tatha in thi ero athibik lo sindi chuan an tana hmun chu chu san dan ngai to in bungra choison na truck mang chuan kongkhar chu asuhonga an thian sort ti ale hensona kha mu in thio ile brendai tenen chon ramhuai danglam lu to khau chu be an tum le ta ani hiuta tharau chuan hensona kha lu chilin sindi te chuan an beya hensona chu kalbowin duaida kha alo thilova device pakhat ramhuai man na chu phorin sindi chuan thla ho chu akova an device mang chuan manin tuna chuan zerline o panghovin hel ho satha om chu an hot bo theita ani an he na chu an zawaya lomin an hlimhlom khop maya in chu sanin pa ngai takanun man an tumta ani thani aliam nu chuan sindi khan vaki ka honin a en kola badi anen chuan in ngai zongin hlim taka khun man an tum lai chuan hensona khan ron zong mu in badi chu atlan sengal daya sindi chu awak vakin hensona chu motorin aron sulumta ani sotia khan victoria i kha kha honin motora apura victoria i chu koikun zavin an thil ti tur chu achiang viau ani